Tun chuma kan movie ron ti chhuat tur hi Stranger Things Season 2 ania Season 1 la en lo tan description a link kan da a kan lo va endonia movie in channa chuan Mike te chian pali lo langin until ton te kha thehil vek to in annun phung pa ngaya chuan an let le to games khelin Dusty na chuan a score ron khum tu Mad Max ti chu sha da chak le a arcade nei tu pa hna chuan an lo zot arcade nei tu pa la chuan a hrilh thei lo thu chuan a lo changa ma se mai ka u Nancy chu an ti pui chuan a hrilh thei tur thu chu a soi ma se mai chuan a u bial pa tan chuan chu pa chu a lo du lo na samai chuti lain will chuan pon lama thomak tak chia in ava en chuta a chian te ko an tum chuan an om na chu thim vekin upside down a atan lai ang chia khan engkim chu alo om vek mai magti taka a thlir reng lai chuan Mike chuan a ron ko hlola chuta engkim chu pa ngai le vekin will chuan angai tuana mai ani chu a ring Chief Hopper lo lang le in mi pakhat hian police station a hian alo ngak reng chu pa chu reporter ni in ma se Nancy Chanu barbo chung chang kha alo chui don ani Hawkins a chuan Russian spy anom thu te 11 chung chang te kha alo she thoi ve chu ni in Hopper chu a shil mol mai Hopper chuan thil thleng a hriat ve vek awang khan chui zui lo se adua a thu soi chu alo oi sak du lo vel phone call dong zuin lo nei tu pakhatin a huana mai te an siat vek thu chu aron report Hopper chu rang takin avakal ngala ava thleng chuan arin aida in alo serious tlat mai te chu ni khathil thua an choi vek ringot mai ani sin dot lea chuan mai ka te class chuan no pang lo lu thar nein a ming chu Max ani mai te chan ho chuan arcade Dusty na record khum tu Mad Max kha ani an lo ring ngal ringot chu wang chuan Max chu an en thata chara bolhlo bo ma Max le khathem pai te chu charin an han ena Max chuan an en thla ti chu lo sherangin en thla to lo tura ati na le kha lek chu alo ni ma se Mike te chian ho chuan Max chu zui ru zelin arcade ta khan an vakala Maxin game sa khel lai chu an va mu Mad Max kha ama nge yani ti chu an cheta Willanu Joyce pon afapa chu ron shwain Hawkins lepa akal pui lepa thok doctor chu midang vek ni to in Will chuan upside down a changa arun kirle nu a chang khan thilmak pui a muchina damdo in pa nga ya shwai chi ani lo wangin Hawkins lep enkol tu thar Dr. Sam hena chuan an shwai chin ani ni tin main Willadin mun chu a chalo tiala upside down lo om ang te chuan a in che chin Dr. Sam po chuan ti ngai na vak a shebik lo Nancy le Steve te lo lang vele in an chianu thita barb te ina zanria kiu turin an vakal barb nu le pa de chuan an fanu nei chun chin hriat lawa abo mai chu an che thiam thei lova an zon mu le nge be sein private investigator an lo rwai hi alo ni an in te hial chu an lo shal pha le ngal Nancy in chu thu a hriat chuan a in thiam lo le a chian nu thina khan mo phur tu ni chuan a in hria Mike lo langin 11 bo nu atang khan alung leng thei le a walkie talkie mang chuan ni tinin 11 kha bia ka tum chin 11 chu a thi a ring ve lova engtik ni a mo a mule chu a ring tlatani Hopper lo lang vele in zanrei to taka chuan ram hnuaya thingina chuan a vakal in chunga valu chuan TV le light eng chu a mu chuta do kana mi pahni e tu lo in bua sai chu mu in hun rei lo te hnuwa kum khat zet bo to 11 ngei mai kha aron lang 11 in demogorgon atha khan ama kha mu zui tur om tak lo awangin thi ve ngaling vaivuta achang ve ta daya an ngaya ma se upside down a khan alo wo om dai chuni in banga thil sen ko phut chu mu in apawar mang chuan kwa chu ti zau belin chuta chang chuan khovel tak taka alo gir le thei hlau chu alo ni Mike te ina chuan avakal vata ma se police le mipui tam tak chu an lo om
tukvera chang chuan Mike chu vathirin CIA te chuan 11 chu milaom tak ani thu an lo shil mol chu avashaman 11 chuan mihring te tana ramsalaom tak atha sak hnu puwa chutianga achungchang an lo soi chu arel runa hle in amitui atla zoya ramhnuaya chuan atlan bo taringutani eitur po ane ilo wang chuan ramhnuaya athil hmuang ang chu choa aring mai thin ma se hopper chuan lo hmufu in a en kol zui ta hlau ani Mike te chian ho lo langin Halloween ani awangin Ghostbuster costume nen chuan skula an vakala ma se school no pangdang te chuan eng costume ma an lo in bel velawa Mike te chian ho chu an zak hle Dustin le Lucas te chuan Max an hmu chuan an chian zinga tel ve tu le zanlama chicken treat an hman na tura chuan an bula tel ve tu chuan an som ma se Max chuan alo tuipui ve lem lo Max chu a unaw pa Billy chuan pona alo ngak ring to a Billy hi a passion fabik ni in aswal ve hle a Max laka po a strikin chian kom vel po a phal sak lo kara an tlan lai chuan Mike te chian ho chu an hma a cycle chuan an lo tlan ve a Billy chuan Max chian te a ngain a car chu a khal chak waka sutatum ma se Max chuan steering wheel chu wawan ve in an sut ma chuan a her koi thei hlau hopper lo lang ve le in mai joy vek chu police station a chuan lo nei tu dang chuan aron kalpui le chu pa chuan a huana mai chau ni lovin thlai zong chu an siat vek thu aron soya hopper chu lo nei tu te huana chuan vakalin a thil hmu chuan a chhawng hle thlai mai ni lovin thingkung te thleng chuan an thi veka thingkung te chu thil dum ban tak hian alo khat vek bawk Nancy lo lang ve le in a chian nu thi na chuan a la ngong hle a min phung pa ngaya chuan a la om thei lo Steve chuan a om dana wang chuan ngai twa devin Nancy chu ati pui Nancy chuan barb nu le pa te hmena chuan an fanu thi dan dik tak chu shil mai adu thu chu asoi ma se Steve chuan chu tianga an ti thei lo thu chu soin engma soi chuak lo tura CIA ten mingan sign ke thlapa wang khan an soi chuak ani chuan zealan tan thei thu te chu a shil chumi zan chuan Steve chuan Nancy ril ruti thoven nan ti in an school party a chuan a kalpui Nancy chuan in ti hlim tumin zu chu a in ve vak vaka chuta a zurui chuan Steve chu a hmangai tak lo thu te chu a shil Steve ril ru chu an na hle a party na hmuna chang chuan a chhuak ngal Jonathan chuan thil thleng chu lo hmu ve vekin Nancy chu an ina chuan a vatha ho Mike te chian ho lo langin trick or treat me na tura chuan an kala konga chuan Max le chem te pakhat keng hian alo ti chai Mike te chian ho chu an phuna sa hle a ma se Max lekha alo ni Dustin le Lucas chuan Maxine an som na poma chulai hmuna alo kal ve chu an lom hle a Mike ero chuan chian tharan nei chu alom ve vak lo Dustin lo langin trick or treat an nei na achang chuan hoto in an bolhlo bom achang chuan thoma shetatlat ava en chian chuan hnap khon ang deuh mai chu a hmu a chu season 1 top lama Willin aluak chuang kha ani Dustin chuan asanga dana boma chuan ada ve mi a eitur te chu pe in chian thar nei ang mai chuan a hlimani Dustin chu jingma taka thovin Liberia akala aran nungkhoi chungchang kha lekhabu achanga zirchian chu atumani skula chuan a chian te chu room pakhata ko khomin aran nungkhoi chu a hmu a anjinga chuan an chian thar next po kha atel ve Liberia changa a lekhabula ka chuan churan nung chungchang han sha tur chu an hmu zo lo chuti lain will chuan aka changa ran nung alwak chuanen khan ain ang hle ti chu sha in upside down ami ran nung ani chu aring tatlat ma se dar lori in engma a chian te hena chuan a soi man lo school bana chuan will chuan ran nung chungchang ring dan chu Mike hena chuan a soi chuti lain Dustin chuan an zirtir tupa chu aran nung kha hmu tir lo tum ve mek ma se zirtir tupa in bom a hon hma chuan
Mike te chu vakal manin rannung omna bom chu anron la son dai room pakhata chuan Mike te thian ho chuan rannung chungchang chu an soi hawa Max chu luve an phal lawa wang chuan pona alo oma a thin rim hle Will chuan rannung chu upside down atanga local ani nge yamti a hriat chian bik lo awang chuan Dustin chuan la tura angai lova rannung danglam tak ve maya chuan angai Hopper hena rannung chu pek tha anti a ma se Dustin ero chuan alo phal lo chutia ngai danin an lo awanga anin hnial lai chuan rannung chu bom atang chuan aron chhuak hlol mai Mike chuan waklumatuma ma se wafu lovin rannung chu chhuada chuan atlan cheve chuti lai chuan Max chuan kongka chu lo hong thei hlovin kongka honsia chuan rannung chu rantlan chhuak in atlan bo ta dai ani no pang ho chuan school pumpuya chuan an zong ngal chara chuti line 11 po Mike mu chak emawang chuan Hopper shat lovin skula chuan a local ve Mike chuan jima chuan rannung chu avazonga ta chuan Max po lo om ve in ani pon rannung chu alo zong ve tho Max chuan Mike in a huat na chan chu shathiam lovin an chian ho zinga telve aphal lo chan te chu azot Mike la chuan a be chadu lo hle chuta Max chuan a skateboard mang chuan a thiam na chu mu tirin chu chuan Mike chu a hne thei a ring ani Mike po chu anui ve mai chutia anom dun lai chu 11 khan lo mu in aril ru lo na hle a power mang chuan Max chu atluk tir popa akal bo le ngal Steve le Nancy te lo lang ve le in Nancy chuan aru ilaya athil soi engma kha alo sheto lowa Stephen abidu lo ringot chu athinarim hle Steve chuan party na athusoi te khashilin aril runa thu chu asoi ma se Nancy chuan aru ilaya athusoi mai chu thudigani lo thu chuan achanga ma se Steve chu alungoi thei chuang lova anin chen chu ani ringot mai Will lo lang ve le in rannung kha alo la zong renga bedroom a chuan a hmu hlau mai a thian te chu anin biak pona radio mang chuan a hrilh ngal vat rannung chuan Will chu thomalo chhuah khung vak awang chuan Will chuan hlawin atlan chita dai chuta Will chuan a omna chu upside down hmunang chuan a hmule ramsalian tak mai chu hmu in school atang chuan atlan chhuak ta top chuti lain Dustin pon rannung khawa hmu in a thian te dang lo thlen hma chuan a lukhum hnuaya chuan a thukru ta dai Mike te an lo thlen chuan do shilin rannung chu a hmu lo thu a soi Will lo lang le in ramsala tak chu tlan chiat san to lo chuan a hma chon inti huai luin kalbo san tu chuan atita piap mai ma se voi le khata thil dum chak tak mai hi alama chuan ron kalin Will laka a chuan alu ta vek mai chu thil chu mind flayer anti chu ani Will anu Joyce po skula afa palam turin alo thleng ve che a Will chu pona chuan chemia lo hian alo ding char alandana chuan engemaw hian a thunu na ang Will ron harle chuan a ko chunga chuan mind flayer anti mai chu alo lut fel diak to ma se a thian te le anu bula chuan engma soilovin thatak chuan ina a ho vele mai Dustin lo langin rannung kha aina chuan alo hruai kir le a boma chuan a khung thamak school avathlen chuan Mike le Max chuan bolhlo boma Dustin a rannung khoi kha an lo zong char Will chu chumini chuan school a local lo awangin Mike chuan meeting kovin anin hmu khom na thin room a khan an kal le Max ero an la tel tir ve du chuang lo Mike chuan Will in upside down chungchang hmu thin thu le ramsala om takin awum anga asoi thin te chu midang chu a hrilh ve ruam han na siamin Mike chu Will te ina avakalanga enge adin hmun ava endon ani chuti lain Lucas le Dustin chuan skula chuan rannung kha an lo zong thung don ani Lucas chuan Max chu an zinga telve adu viau nangin midangin an remti lo awang chuan Max chu engma a hrilh ve lo chu chuan Max chu ati thin rim hle Jonathan le Nancy lo lang ve le in an thian nu barb thi dan dik tak chu anu le pa te hrilh chu an tum anin hmu na hmun tur an soi parka chuan an lo nghak ringa
ma se rei fe an nga hnu pon barb nu le pa te chu an ron lang hau lo an bul vel ami om hola chuan an en shek sheka anin beru le zeu zeu thin en thlak an ni chuan anin sheta tlat man mo takin an karlam chu an pana ma se an kar chu alo nung thei hau lo mai chuta mi pakhat chuan an kar atanga chhuak tur chuan shilin chu pa chuan Hawkins lepa khana va shwai Dr. Sam chuan a hma a lep enkol tu te kha anom to lo thu le ven him na thatak nuaya lep chu a enkol to thu te chu shilin lep chu a fan kwal pui chuta upside down lu na hmun kha mu in an la ti chhia theiri lo thu chu soin ma se alu na kwa chu a zau zel lo nan le ram sa la an khovela aron kal lo nan chuan an ven him tlat thu te chu a shil chuta an thil hria te chu midang hrit lo turin acha non le a chumi hnu chuan Nancy te chu chhuah tir le in an kar po an pe kir le ma se Nancy chuan Dr. Sam chu a ring lem lova le pachanga thui fe an tlan hnu chuan a beka chang chuan tape recorder chu a phur chhuak Dr. Sam thu soi kha alo record veka khovel hriata lep chung chang chu puandar vek chu adu ani Dustin lo langin Lucas mu lo lain rang takin ina atlan ho a aran nung khoi kha a envat chuta adana bom kha lo ke vekin ran nung kha mu tur alo om to lo chuata thisen lo farnwa ya mu chu azui zela chuta anzo te chu aran nung khoi ngei mai khan alo ei mia mai chuta ran nung chuan akaron ang vakin demogorgon no te lekhi alo ni Hopper lo langin ani po thlai le thing ho chiat vek na huana khana kala lei chu alai khwar vak thil thleng chu upside down nena inzomna anei chu aring tlat leikara chuan hrui zam dua alo om chuta khur mihring len theina tok chu a hai kwa Hopper chu a flashlight nen chuan kwa chuan azuluta kong hnuai lo omin chu hrui zam mak tak tak hian alo khat vek mai Mike po wheel teina vakalin wheel chu thuthlengah hian thlan vekin alo om chhuata chuan a lem zia mak tak tak alo dar nuai bawk wheel chuan ama chuan mind flayer a om thu chu alo hrila chhuatir dan tur a hriat lo awang chuan hri awm alo ti hle Mike chuan lo hnemin kan tan spy ni thei zawk dawn alawm upside down na ramsa hovin an tih tumte i lo hre thei anga mi nunna i san him pha thei dawn alawm alo ti Hopper po leihnuaiah chuan alo la awma engemaw hmuh chhuah in be sein alo la en kual vel chuta banga engemawni hian thil lo phuh chuakin Hopper chu a khuh ta chiam mai a thil hmuh ron fia lovin ni khawhre lovin a tlung ngal chu vele aluna kwa kha hrui zam chuan alo in hnawh khat ngal vek Hopper aron har le chuan chhuah vatan tuma ma se aluna kwa kha alo ping vek to si chhuahna tur kong dang chu a zawng ngal chhuata chuan ramsa thi to le ru ro chu alo la om nuai zui chuta a thawm hnaw chu halin banga hrui zam chu a hal ma se a chhuah theina tur khawp chu a hal ko thei chuang lo a chauh tu em awang chuan leia chuan a mu a chu vele hrui te chuan a ke atang chuan an ron zial vak mai le Dustin lo lang vele in pawna an cellar chuan demogorgon no te kha khung tumin ruam manna alo siam ve mek eitur chu chhuata chuan da in pawna an cellar bul thleng chuan ada demogorgon ko chhuahnan chuan a ti ani demogorgonin a hmu lo nan chuan pawna in te a chuan ama chu a biru a reilo te hnuah chuan demogorgon chuan leia sa chu ron ei phei zelin cellar chhungah chuan a lut trep ma se Dustin a biruk na chu aron hmufu ta tlat mai Dustin omna chu aron pan hnai zela chuta Dustin chuan a hual sin na zong zong som khomin atlan chhuaka a bet ken chuan demogorgon chu cellar chuan a valut pop rang takin a khar ngal bawk ina thisen te chu ati fai le hnu in a thian te Lucas le Mike chu a walkie talkie hmang chuan biaka tuma ma se tu ma chuan an la thei lo Lucas a nau hmeichhia chuan Dustin chu lo changin
anin ema wang chuan a unaw pa walkie-talkie chu a off sak daih leh ngal. Dustin chu mic teina chuan a vakal ta top mahse ina mic chu a lo awm lo. Chuti laiin Steve pawh mic teina chuan Nancy hmuturin a lo thleng ve chiah. Dustin chuan a buaina chungchang chu Steve hrilin Demogorgon note manpuitu chuan a sawm ta top. 11 lo langin Hopper hriat lovin in atang chuan a lo tlan chhuak. Anu tak tak chu a lo va zawng chu niin in pakhatah chuan kalin kawngka chu a kika anu tei chuan kawngka chu hawngin 11 in thil sawi ve hma chuan a khar leh daih. Chutah 11 chuan a pawar hmangin kawngka chu a hawng leh ngata chutah anu a hmuh duh thu chu a sawi. Anu tei chuan makati hle a chan chu a unaw nu chuan naute a chhiat anga Dr. Ten an hrilh wang kha ani. 11 chuan anu Terry chu a hmu a mahse Terry chu chair a lo thu in a lo phun molh mai mipa ngai a lo phatawh lo tih chu a hriat. Lucas lo langin arcade ah chuan Max lo lan hun chu ngakin a lo awm ve reng. Max chu an laka a la lungawi lo reng awang chuan thudik chu hrilh ve a tum ani. Room pakhatah chuan in bia in Lucas chuan Demogorgon le upside down chungchang chu a hrilh ve ta nge nge. Mahse Max chuan a lo la awi duh lo zui. Inti lungawi nana dawt phua chawp mai hrila chuan a ngaia a thin rim zual sawt mai. Mahse Lucas chuan hrianta chuan dawt an in hrilh ngai lo thu chu a sawi a chutah Max chuan a thu sawi a dik nge ni tih proof na hmuh tir tur chuan a lo ti. Lucas lo langin Hopper kha din hmun hla awma a awm tih chu hriatna a lo nei tlat. Lehkha ah chuan engemaw lem hi a ziak vaka an inah chuan a khat vek tawh. Lucas lemziah ho chu anu chuan a rem khawm chhin vela mahse khawilai hmun nge tih chu a hre chhuak thei lo. Chuti laiin Joyce bialpa Bob chu wheel a toys tur kengin a rawn lang hlawl mai. Inchhung a lemziak a hmuh chuan makati hle a Joyce chuan khawilai hmun nge ani a hriat leh hriat loh chu a lo zawt. Bobin an enkual chuan chulai hmun chu a hre thei ta hlohp. Rang takin Hopper chan chhuak tur chuan an kal ngal. A hmun an va thlen chuan Hopper kar chu an hmu vata chutah kwa Hopper luh thlakna ka hmu in hruizam Vines chu a lo khat vek. Vines chu tichatin Bob le Joyce chu an zulut thla ve a Hopper hnu chu chhuin an va hmuh chuan Vines chuan Hopper chu a lo zial pil tep tawh. Chuti laiin lepa thawk te chu an lo thleng ve chiah a Vines te chu an kap alta hluah mai. Mahse chu ve leh wheel chu leiah tlu in nati tak chuan a auta vak mai a wheel chu hospital ah an hruai ngal. Dustin le Steve te pawh hmanrua nen Demogorgon that tur chuan an lo in ring tawh hle. Dustin an a khungna cellar kha an hun chuan Steve chu hmanrua nen chuan a lut thla. Mahse Demogorgon chu a lo awm hauh tawh lo mai. Bang chu a lo ko huau ringut mai ani. Nancy le Jonathan pawh an khua chhuah sanin barb thihna chui tupa hnenah khan an lo vakal chu niin lepa an thil hriat te kha hrilin Dr. Thusawi Nancy in a lo record pawh kha an ngaih thlak tir. Newspaper ah lep chungchang thudik chu chhuah sak turin an ngen. Mahse chu pa chuan mipuin chuti maya an Thusawi chu an awi a rin lo thu chu a lo hrilh. Zana rei tawh awang chuan chu pa inah chuan an ria a ngaih phah a Nancy le Jonathan te chu lo in duh ru ve in an pahnih a an ria dun takah chuan an rilruput hmang chu an thup thei tawh lo. Nancy chuan Steve pawh ngaih tuah tawh lovin Jonathan nen chuan hun nuam tak an hmang. A tukah chuan Lucas chuan a nau hnen atang chuan Dustin in lo biak a tum thu chu a hre ve chiah. Chutah Dustin chu a rin biak pawh na hmang chuan a be vata. Dustin chuan Demogorgon chungchang chu a hrilh ve a Steve nen ram hnuaia an awm mek thu le sa hmanga kauh chhuah an tum dan te chu a hrilh. Chu thu Lucas in a hriat chuan Max chu a ngaih tuah chhuak ngala a thusawi a dik tih proof na tur atan Max chu hruai ve a tum. Max teinah chuan a vakal ngala a u Billy a lo awm ve. Billy chuan Lucas te thian ho kawm a phal lo awangin
Max chu a room tukvera chang chuan a chhuak ru. Dustin le Steve pawh kawngah chuan sathem chu an dah zela Demogorgon an chan na hmun tur chu an va thlen chuan Lucas le Max chu an lo awm tawh. Dustin chuan Max chu a star ruk ve awang chuan an pahnih a hmu dun chu a hnual hle a. Max chu an thian ho thuruk hrilh chu a duh ve renga mahse tu mah hrilh lo tura an in tih awangin a hrilh lo ani. Lucasin a lo hrilh bik chu a thin rim ru hle a. Mahse Dustin pon Demogorgon kha a lo thuh ruk ve tho awangin an pahnih chuan an in ngaidam tawn. Demogorgon thah na tur chu an buat saih molh-molh a sa chu tam deuh dah in gasoline chu a bulah an leih teuh bawk. Bus chhetawh takah chuan lutin chulai atang chuan an chang dawn ani. Bob le Joyce lo langin Joyce chuan buaina a hnuh luh ve awang chuan Bob chu ngaidam a dil molh-molh. Mahse Bob chuan a lo hrethiam hle. Will pawh chu a lo harh chhuak ve tawh a. Chutah Mike hnenah chuan Demogorgon an thah theih dan tur a hriat chhuah thu chu a rawn sawi hlawl mai. Lepa Dr. ho chu ko ngal vatin Vines awmna hmun chu an en tir a. Will chuan hmun pakhat chu kawkin helai hmunah hian enge awm tih Mind Flayer chuan min hmuh tir duh lova a pawimawh anih ka ring a ti. Chu vele Dr. chuan a naute chu chulai hmun a kal tur chuan a tir ngal. Nancy le Jonathan pawh lo kir le tawh in Jonathan te in an luh chuan tumah an lo awm lova lemziak chu a lo awm nuai bawk. Thil awm zia chu an hrethiam lo hle a. Lepa thawk hovin an chhungte chu an hruai dai anih chu ringin leplam chu an pan ve ngal. Lucas te lo lang vele in zan thling pawh chuan Demogorgon chu a lo la kal lo. Steve chuan an sadah chu a tlem deuh anih ringin baseball bat keng chuan bus tang chuan a chhuak a. Demogorgon chuan a rawn pan a ring ani. Chutah hmun hrang hrang atang chuan Demogorgon chu an lo kal ta sup mai le. Steve chu an rawn hual khup a. Manhmawh takin Steve chu basah chuan a tlan lut leh thei hram. Chutah bus chung kwa atang chuan Demogorgon chu rawn luh an tum. Mahse ko tu nei ni awm takin chulai hmun atang chuan an kal sawn ta diak mai. Chuti lain lepa mi te chuan Will sawina hmun kha an thleng ve tawh a. Ruh ro an hmu teuh mai. Hopper pon camera atang chuan a lo thlir ve renga an kalna chu a hriat hnu anga ti hle. Chutah Will chuan anu hnenah chuan ngaidam lo dirin ka ti ani lo Mind Flayer khan min tih tir zawk ani a lo ti. Joyce chuan a ngaina a hre lo hle. Mahse Mike chuan hrethiam vatin Mind Flayer chuan Will chu mangtangkaiin an kal tir na hmun kha thang ani tih chu a hre chhuak. Mahse a lo tlai tawh lutuk chulai hmunah kalte chu Demogorgon chuan a that vek man. 11 lo lang vele in anu a va hmuh khan a pawar hmangin anu nen chuan an in be thei a. Chutah a naupang laia lepa a kom thin pawar nei ve tho hmeichhe pakhat Kaylee chu zawng chhuak tur chuan anu chuan a lo ti. 11 chuan anu lehkha pawimawh hawah chuan Kaylee file chu hmu in chumi hmang chuan Kaylee awmna chu a zonga Illinois a a cheng mek tih chu a hre thei. Anu tei pawisa chula in Illinois chuan a va kal ngal. Kaylee awmna a va thlen chuan sual hmel tak tak chu a hmu. Mipa pakhat chuan Kaylee a zawn chan chu zawtin a chemte chuan a lo tin ngal. Mahse chu pa kutah chuan maimum lo awm teuhin a chemte chu a thauh phat. Kaylee thil tih lek lo ni in Kaylee chuan thil awm lo pui chu a pawar hmangin a lo hmuh tir thei reng hi a lo ni. 11 in a ban ata tu a hmuh chuan Kaylee pawh chuan an naupang laia a kom thin ani tih chu a hre chhuak a lawm takin an in kuah. Kaylee chuan lepa rubo tu te le enkol tu te chuin phuba a lo la thin chu ani. Chu wang chuan police ten man tumin an renga 11 pawar chu mangtangkaiin lepa thawk ve thin sual deuh chu a chen na hmun chu an hre thei. Kaylee chuan 11 chu an mahni in chei ang chuan a chei danglam ve vek bawk. Zanah chuan an mi thah tur inah chuan an va kal a 11 chuan a pawar hmangin kawngka chu a hawng. Chu pa chuan TV lo enin an lut thawm pawh chu a lo hre lo.
Kaylee le 11 chuan an hmai kawr phelin lepa naupang a tih duhdah thin te kha an ni tih a hriat chuan a hlau hle a Dr. Brenner a thu zawma ti ve mai ani thu sawin ngaidam a dil char chutah Dr. Brenner thito emaw an tih kha a la thi lo thu le a bih ruk mai thu te chu a soitel mahse chu pa thusawi chu an awi lowa chutah 11 chuan a pawar hmang chuan thah chu a tum mahse chhuatah an chhung kaw thalak a hmuh chuan a that leh thei ngang lo chu pa fa te chu roomah lo awmin police an lo khawla chu hmun chu chhuah san vat an ngaih thu chu an thian te chuan an rawn hrilh Kaylee chuan chu pa chu thah ngei a duh tlata silai chuan kahhlum a tum mahse 11 chuan a pawarin silai chu a lo paih leng lop police an lo thlen tawh bawk si awangin hmanhmawh tak chuan an tlan se zui ngal warehouse an va thlen chuan Kaylee chu 11 chungah chuan a lungawi lo hle a mahse in ngaih tuan a hun chu a pe leh tho 11 chuan mic ngaih tuah chhuakin a pawar hmang chuan enge an tih chu a en chutah hopper leh mic mang ang taka an awm chu a hmu fuh a pui duh hle mahse an bula a awm lo awang chuan a pui thei lo chutah police te chuan an chen na hmun chu an rawn hret a tlat mahse Kaylee pawar chuan a pawar hmangin him takin an tlan chhuak thei ta tho Kaylee le midang te vena an luh hnu chuan 11 chu an zingah chuan a kal ve duh ta tlat lo mic te chuan buaina an tawk ngei a hria in Hawkins a let leh vat chu a thlang ta zawk lap lam lo lang ve le in hnuai khua atang chuan Demogorgon chu lo chhuah tum hian a rawn lang mahse chu hmun atanga an lo chhuah lo nan chuan glass chhah tak chu doctor te chuan an siama chu chuan an ngaih chu a la ti tha deuh mahse Demogorgon chu rak chiamin Demogorgon tam tak an rawn lang ta sup mai chutah an vai chuan glass chu tih chiat tumin an rawn beia glass che thei lo tura an ngaih chu a rawn khit a thawt mai Dr. Sam chuan alarm hmet vatin lepa awm te chu chulai hmun atang chuan chhu an tum ngal mahse Demogorgon te chu rawn thleng hmanin an rawn that ngal hniah mai Mike chuan wheel chu mind flayer in a thunun tih hria in an awmna hmun pawh chu wheel kal tlang chuan Demogorgon ten an lo hriat theih pha ani wheel chu a harh reng chuan Demogorgon ten an awmna chu an hre zel thei dawn si chuwang chuan wheel chu an chiu muhil ta topa wheel awmna roomah chuan Hopper le Dr. Sam te pawh lo thlengin wheel chu an pawma lab chu chhuah san an tum mahse CCTV atang chuan Demogorgon te chu chhuahna tur kawngah an awm vek tih chu an hmu a room pakhatah chuan an biru le ri chutah light zawng chu a la thim vek zui Steve le naupang ho lo langin zanthim hnuaiah chuan in lampanin an haw ve mek mahse ramsa au thawm ring tak chu an hria a Steve chuan thawm chhuahna lam a en chuan lep thim rup mai atang chuan ani tih a hre thei chuti laiin Jonathan le Nancy pawh lepah chuan an va thleng ve chiah lep lo thim vek le security pakhat ma an lo awm lo chu makan ti hle Nancy chuan ram hnuai atang chuan thawm a hria a mahse an en chian chuan Steve le naupang ho lek chu an lo ni lep lam lo lang le in Dr. Sam le Hopper chuan lep atanga chhuah dan tur chu an ngaih tuah Dr. Sam chuan lab chu security thatak hnuai a awm ani awangin current a awm lo chuan lep atang chuan an chhuah thei dawn lo thu chu a sawi lep atanga an chhuah thei nan chuan basement a zukalin circuit breaker chu an zuhna ngai dawn ani chumi hnuah computer atangin kawngka lawk chu an hawng thei dawn chauh ani Hopper chuan chu thil ti tur chuan a in pe a mahse computer a khawih thiam lo awangin awmzia a awm lo an zinga computer thiam chhun Bob chu thil ti tur chuan a kal a ngai ta Bob chu walkie-talkie le handgun kengin basement chu a zupana Demogorgon an lo awm lova awlsamte in circuit breaker chu a on thei tha hlau mai lab pawh a eng leh ta vek chumi hnuah Sam a hrilh ang zelin computer atang chuan lab chhuahna a kawngka chu a hawng leh thei ta mahse chu vel le Demogorgon te chu Bob awmna in hnuaiah chuan an rawn kal ta tlat Bob lah chuan a silai ken chu a la thei hngilh zui
chuti lain Hopper chuan Will chu pomin Joyce nen chuan lap chu an chhuah san thei ta. Chuti lain Dr. Sam le Bob chu lepa chuan an latang thung. Dr. Sam chuan CCTV atang chuan Demogorgon kalna chu lo muzelin Bob chu kalna tur lo shil zel. Mahse Demogorgon chuan Bob omna chu aron pan. Bob chu abiru man hlawa Demogorgon akal son hnu chuan Bob chu abiruk na atang chuan aron chhuaka chuta tiang chu chhuata aron plutatlat. Thoma shiat vele Demogorgon chu aron letle a Bob chu atlan singal. Lepachang chuan atlan chhuaka kongka chu akal ngal. Chuta Joyce ponalo omtonen chuan inhu in an lim hle. Mahse Demogorgon chuan kongka chu ron tisia in Bob chu ahnunga chang chuan aron zuan chat mai. Hopper chuan chan tumin asilai chuan ron ka ve mahse Demogorgon dang tam tak anon kalbok nen ti thei reng an nei lo. Joyce chap chu pomsanin pona lo ngak tu Nancy le no pangnen chuan karin lep chu an chhuah san ta. Will teina chuan an vai chuan an omkhom ta veka Bob thina awang chuan an rilru an na hlom hle. Mahse Bob chu alo thlona thi tir chu an tum bik lo. Ruahman na siamin ramsaho chu tha vek chu an tum. Will chu warehouse sa da in chera chuan an phuar hloma. Ataksa a chuan Demogorgon ho thunun tu bermai. Mind Flayer chu aom tlatawang chuan engemotal zo chhuah chu an tum. Will chuan anu taknyal po chu asheto lawa. Achian tele midang po chuan Will chu ramsa ho tha dan tur chu an zot zela. Mahse engma Will chuan ashil du lo. Mahse akut chuan engemo chu alo shil ve ngei chuni in akut ti dana changa athusoi an hanrem khom chuan gate khar rau ti alo ni. Mahse omzia an shelo hle. Chuti lain phone chu aron ri a. Nancy chuan phone chu vom chenghal mahse Will kaltlang chuan Mind Flayer chuan an omna hmun chu aron shele thei tatlat. Joyce chuan Will chu achiu muhil le tatop. An vai chuan hmanrua engemo chula in chunga Demogorgon tilaulan hun chu an ngak tatop. Chuta Demogorgon pakhat chu tukvera chang chuan aron lut. Mahse an han ensian chuan alo thireng to mai. An kongka in kalna chu ama in aro in honghal bok. In chunga mi ta chuan lau takin an silai chuan an lau tin ngal. Mahse 11 lek lau ni in Maikin 11 mule chu makati in alom le a. An pahni chuan anin kwa vong mai. Mike chuan ngatinge iladam ti min shilau ativata. Hopper chuan lau changin tuma shila phalsak lau wangani thu chu aron soi. 11 nena chuan thil omdan zong chu an shil veka. Will la soi gate khar rau ati po chu 11 chuan asha thiam ngal. Lepa khan vakalin upside down runa in hongkha vakharangai donani. 11 chuan gate chu ama hunani awangin akhar thei ngei chu aring. Mahse kwa chu ahma ain azaw to hle. Chubaka Demogorgon ten gate chu an veng ve tlat boksi a. Thil olsam tak chu anidon lo. Buaina pakhat ala om cheu. Will taksa Mind Flayer kha aom ve tlat awangin ataksa changa an chhuat tir lawani chuan gate an khar huna Will chu athive ngal donani. Joyce chuan Mind Flayer chhuat tir thei dan tur chu a hre chuak. Will taksa a Mind Flayer lu hnu khan. Will chuan tuiluma in bualpo angam lawa. Thilsa reng ati thei lo bok. Mahse Will la lo harle chuan an omna hmun ramsa ho khan an shile don si. Chuwang chuan Will la kal ngai lo na hmuna chuan da angai ani. Hopper le 11 ta chen na hmun ram hnuaya khan. Joyce, Nancy le Jonathan ta chuan Will chu an vakal puya. Chuti lain Hopper le 11 ta chu lep lampan chuan an kal ve ngal bok. Will taksa changa Mind Flayer a chhuah ve le 11 chuan gate chu akhar donani. Midang zong Steve le naupang ta chu Will teina chuan an lo om thung. Will chu khuma phuar betin ruma chuan meyan chema. Heater chu akhumbula an da cheu bok. Will aron har chuan na ti in a aw vak vaka. Joyce chuan afapa chu akhongai man hle.
Mahse Bob ngai tual chuakin ramsa ho ti bo vekan ngai ti chu a chiang thar le a hitar chu a hma a sa chuan a her ta sa umai li ron lang ve le in anaw Max alo zong ve mek Mike teina chuan Max omle chu ava ena Mike anu chuan a omlo thu chu alo shila wi la teina an arin thu chu a shila wi la te address chu alo pe book wi la teina ho lo lang ve le in dar thalang ke te chu an notify meka Mike chu 11 angai to mawang chuan alo thu le thailo Dustin chuan 11 in Demogorgon Day Maselova gate a khar theinan ramsa ho chu lepachanga an kalson theinan wa man na siam alo rot ve bok Juan pakhat hopper ta na khan vakal le churotin kwa khan zulutin vines ho kha an halanga mei al na lam chu lepa ramsa ho chuan an ron pananga 11 chuan ramsa ho be ngai lovin gate chu olsamte in akhar theidon ani chuti lain pon lama chuan kar thom chu an sia a Max u Billy kha alo ni reng Steve chu wachwakin Max awm lo thu chu avashil Mahse tukvera Max laudak chu Billy chuan alo musi Steve chu khoi shepin in chunga chuan a lut chuta Lucas chu banga chuan anam bet ngal rok mai Mahse Steve chu lo lutin an pahnih chuan anin swal ta shep Steve chuan a hne lo bok si chuta Max mang ang chuan syringe la in a u chu a ngonga a Jackson ta hmia chumi hnu chuan manhmo takin vines omna chu an vapan ngal an halna tur man ruatenen chuan leihnuaya chuan an chuka gasoline chu an leibu ngal mol wheel te lo lang ve le in wheel na tuar chu alo rak vaka a u Jonathan chuan a hmu thei ngang lo anu hnena chuan du tok mai tu chuan ati Mahse Joyce chuan ati top du chuang lo Will chuan an phuar na te chu aron ti chat vek Joyce in vachel be atum chuan Will chuan alo rek chot mai chuti lain Steve le no pang ho chuan vines chu an lo hal ve chia manhmo takin an omna atang chuan an tlan sengal Nancy chuan Will chu tong satak chuan adepa Will chuan anu are na po chu atha ve ngal chuta my player chu Will taksa achang chuan achuak ta nge Jonathan chuan Hopper chu bevatin gate an khar theito thu chu ashil Hopper le 11 te chu ramsa ho anom lo awang chuan gate chu olsamte in an thleng thei Steve te ron lang ve le in ramsa ho chuan an chwa ma in an ron phaman Mahse maktak main an ron beimia lo ramsa ho chu 11 khar tur gate lampan chuan an tlan let le chu alo ni 11 lo langin a theina zong som khomin gate chu a power mang chuan khar atum ramsa ho lo lang Mahse Hopper chuan silai chuan alo that ve zel mind flayer kha gate atang chuan ron chhuakin 11 chu ron tha atum Mahse 11 chuan akut pahnih chu pharin a thei to pachua gate chu a khar theita thakhat nuwa chuan Nancy te vahmu reporter khan lep chung chang kha mipui da sha thei tu chuan alo chua lo thei lovin sarkar chuan lep chu a khar ngai pha ta ani nikhat chu Hopper le Dr. Sam te kha anin muhlola Dr. Sam chu mifel takalo ni a Dr. dang te angin 11 power chu man kholo atum ve lo 11 tan chuan birth certificate te lo siam sakin Hopper chuan afa anga en kol chunzom theinan lekha alo siam sak vek mai engkim chu apa nga ya let le vek to in Mike te school chuan snowball dance chu an buat saya no pang ho chu an phur hle Dustin po moi taka in chein Max chu a dance partner tan chuan somatum Mahse Lucas nen chuan Max chu an lo in kop dai to si Will po meiche pakhatin lampuya chuan alo soma Dustin chuan meichhia te chu lampuya avasom ve a Mahse an lo hnar zel Mike u Nancy chuan Dustin chu khongain alampui ve ta top Mike po ngui taka ama a achut lain 11 chu thomna moi taknen alo lang hlol mai
lim takin hunan hmanga season 2 chu a top ta.